Chibai vek ule. Ka video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu ka sawi a, like leh share kha min lo hmeh sak a, min lo comment sak tur leh subscribe lo ten min lo subscribe sak turin ka ngen hmasa a che u. Tun tum kan video ah chuan Mizoram ina volleyball international player kan neih awm chhun Vardingliani volleyball chanchin ngaithla ho dawn a ni. A ziaktu Rohlupuia Renthlei Pian leh murna hun eng emaw chen a liam tawh a, Mizoramah chuan thlasik vanglai khawvawh zual lai tak a ni ti ila a dik awm asin. Paul kut thla tarik ni sawmpariatah chuan Zoram mai ni lo, India ram zaupui mai tana hriat reng hlawh tur a ni tih hre hauh loin Kanan veng, Aizawl a cheng, Pu Zosangliana Varte leh Pi Ramnunsangi te nupa chuan an falai ta tur a nih hre lawk hauh lovin hmeichhe naupang duhawm tak mai an nei a. Lo hre lawk ni se zawng, a laiah hming atan pawh Lal Hmingthangi an ti duh hial mai thei asin. Mahse, vawiin thlenga Mizoram mai ni lo, India ram chhunga infiamna ngail nat hlawh tak mai, volleyball huang chhunga hriat reng hlawh tawh turin Vardingliani tih hming an chawi tir ta a. Vawiin thleng hian Dingdingi hming leh volleyball hi a inzawm tlat a nih hi. Volleyball zin kawng. Dingdingi hian naupang te a nih lai atangin infiamna dang zawng aiin volleyball hi a ngaina zawk a. Kum sawmmi vel a nih chhoh lai hian Aizawl, Kanan vengah chuan volleyball a lar chho hle a. Sai pum chhuak ma hlimi te, Zothani te lar chhoh tak tak lai rawn nang chhoin Kanan tlanga an volleyball practice na sir velah chuan ball remchang apiang lo khawih kual vein hun a hmang ve thin a. Chu chu a nuna volleyball in hmun pawimawh tak a luah in tan chhohna a ni. A nun in bung thar a kai chho tan reng mai a. Hetih laia an coach Pu AC Vanlalhuma chuan a ball khawih vel chu lo hmuhin volleyball zirtir tak a ni tih hmuhin an zinga practice ve thin turin a ti ta nghal a. Pu AC Vanlalhuma leh Laldinliana te kaihhruaina hnuaiah Dingdingi pawhin a aia senior rual karah chuan volleyball a inzir chho ve loh loh a, pheikhawk leh sport dress pangngai pawh nei lo khan a nu awm hmun rawt pheikhawk te bunin a u sneakers lei te pawh a bun chho zel a, a chhungten ho a hnekin an tuipuiin an phurpui em em a, kawng engkimah an chhawmdawlin an ngaihsak zui em em a ni. A tan kawng zau tak an hawnsak a ni ber mai. A chang chuan an tuar a ko pang vel te ben per loh lohin an practice loh karah mahniin theihtawp a chhuah chho a, a nunah volleyball chuan hmun chung nung ber a luah chho ta a ni. Dingdingi hring nun hi a tluang pur bik hauh lo va, an upa ber hian kum ruk mi lek niin accident in a boral san a, amah duata hmangaih em em tu, a pa pawhin kum sang ka zakua sawmkua paruk khan a hmangaih a nupui fanaute kalsanin a nupui fanaute chu khawhar taka nun bul tan chho leh turin van kohna a chhansan bawk a ni. Thihna avanga indawm kun mai loin Theihtawp a hringnun hmachhawn chhoin ke an pen ve zel a, lusun khawharna te kiang lo mah se, hneh thei a ni tih lantirin a inkhel chho zel a. Kum sangka zakua sawmkua pariat a lo herh chhuah meuh chuan tleirawl te niin Miss Ma Hlimi hoin Central yma buatsaih Volleyball tournament ah telin a vawikhat tournament khelhna ah champion no mawi chawiin player hma hun eng tak nei chungin mipui hmelhriat a hlawh chho nghal a ni. Heta tang hian hawi kir tawh lovin Adama a hriselna a that phawt chuan volleyball nen a then hran hleih theih loh khawpin a nunah volleyball chuan bu a khuar chho zel a. Zoram dung leh vang deng chhuakin volleyball a nih tawh phawt chuan chhungkaw lam atangin dodalna aiin tuipuina leh phurpuina a dawng nasa zawk a, malsawm tlakin a thawk rim a, tuipui tlakin a thiam ta a nih hi. Final khel tur a duan. Dingdingi hian kum naupang lam a nih laia tournament a khelh tawhna a an champion na te mumal takin a chhinchhiahin a vawng lo hlauh mai a. Chiang taka a hriat theih chinah Central yma tournament ah hian tum ruk zet champion no mawi a chawi tawh a. Tum 14 zet final ah a inlan tawh bawk a ni. Inter Village lamah pawh record ropui tak neiin hnuhma duhawm tak a hnutchhiah a ni. Tournament a khelh tawh ho reng rengah final an luh lohna hi chhiar tham lek chauh a ni a. Inngaitawm takin heng dinhmun sang leh duhawm taka an din theihna chhan hi Pathian hruaina leh a khelhpuite that leh thiam em vang a nih thu a sawi nghe nghe thin. Club lama a khelh tawhna te heng Kanan Sport, Kanan Sporting Club, Excise Department Sporting Club leh 5005 atanga 2017 chhung zawng hian Power Department Sporting Club-ah a khel bawk a. Power Department Sporting Club-a a khelh ve chhung hian MVA tournament-ah tum ruk chiah champion loh an nei a. Kan champion zat tak hi chu Record bu te en let a nih ngawt loh chuan sawi mai harsa a ni, a ti. Hmeichhe Pro Volleyball League hmasa ber 2017 khan Power Department Sporting Club chu champion puiin Best Player atana thlan a ni nghe nghe. Ding Dingi hi volleyball khel tur hrim hrim a duan emaw tih mai tur a ni a, a inkhelh hun chhung hian final a khelh lohna tournament hi chhiar tham lek chauh a ni a. An champion emaw, champion lo emaw, final khel tura duan ni awm a mawiin final khelh loh tum hi a nei mang lo hial a, champion team a a tel tawhna te pawh chhinchhiah mai harsa zawk a ni. Lawmman hian a um emaw, a bawhin a bawh emaw tih mai turin he a volleyball zin kawngah hian vanneihna a dawng nasa a. Vanneihna dawng tura a dawn thleng pawimawh zia hretute tan chuan fak loh phal chi a ni lo. Mimal chawimawina lam. Ding dingin mimal chawimawina a dawn hmasak ber chu Central yma Tournament kum 70 a nih kuma Best Spiker atana an thlan kha a ni a. He mi hnu hian hnung lam hawi tawh lovin mimal chawimawina hian a umin a um a ni hawt e. A inkhelhna zawng zawnga mimal chawimawina awm thei, Best Spiker, Best Player, Most Outstanding Player, Most Valuable Player tih te hi vawi 20 zet a dawng tawh a. Kum 2020 khan Mizoram External Excellence in Sports Facilitation chuan Outstanding Performance in Volleyball Award an hlan a. Mary Kom Aizawla lo kal tum khan he chawimawina hi an hlan nghe nghe a ni. Hei zat chawimawina dawng thei tura a thawhrimna te, a inpekna zozai te hi Mizoram volleyball ngainatute tan chuan theihnghilh rual a ni lova, ngaihhlut loh phal chi lah a ni hek lo. Volleyball a khelh chhung zawng hian chawimawina awm thei zawng zawng a dawng kim ti ila, a khelhna position atanga dawn theih zawng zawng chu a dawng kim vek a ni. India tan a khel. Kum 2001 khan Ding Dingi hian Mizoram tan a khel tan a. Naupang te a Mizoram ai a awh theih avang hian volleyball a thiam em tih hi inzawh fo chi a ni lem lo. A sul hnu hi thlir ila, a khel la hmu miah lo tan pawh hian hai rual loin a thiam tih a chiang. Hetih hun laia anmahni enkawltu Sarlina nghe nghe hian Mizo Mizoram ai tunah chuan i awh thei tawh a, hetah hian tawp reng reng tum suh ang che. Mizoram mai ni lo. India ram aiawh ngei turin bei fat fat ang che, tia fuiin he fuihna hian hma lam pan chaka tui halna a pe a ni. Mahse, Mizoram aiawhin National Junior Tournament te zuk khel ve thinin an bai data te lo laksak ve thin bawk mahse, India ram tana eng level-ah mah khel turin koh an ni ngai lo. Mi tam tak tan chuan beidawnga kun tlawk tlawkna tham a ni tawh. Mahse ding dingi erawh chung beidawnna te chuan hneh zo loin a tana hun tha her chhuah hun chu a nghak fan fan a. Mizoram tana kum 10 zet a khelh hnuin chu hun tha chu a hmu ta. India ram zau zia hi kan ngaihtuah ngai em? Khawvela democracy ram lian berah hian mihring mak ta duai tam tak kan cheng a. Chung zing atanga India aiawh tura mi 15 bawr vel thlan chhuah hi thil awl ai leh sam khai a ni dawn lo. Mahse, Mizoram mai ni lo, North East atanga a hmasa ber ni turin kum 2010 khan India aiawh tura thlan a ni ta a. India ram aiawh tura thlan a nihna kawngah hian a phena mi pawimawh em em, sawi hmeih thiang lo pakhat a awm. Chu chu Miss Mahlimi a ni. Miss Mahlimi chu India coach ni tura koh a ni a. Chutih rual chuan an in MVA lamah selection trial tura player tir nghal turin a hriat tir a. Bei nge sei run dung tiin ding dingi chu tirh thlak a ni ta. Gandhi Nagar, Gujarat-ah tum hnih trial neih tur a ni a. Hemi tum pawh hian vawi khat trial chiah a zuk nang hman a, final selection hmachhawn chho tur zingah van neih thlak takin a tling chho ta a, India camp a zawm chu a ni ta reng mai. India camp a awm ngawt hi India aiawhna tur a la ni lo cheu, selection pal tlang tur a la thui lutuk. Kan sawi thin, Indian sports huang chhungah induhsakna nasat thin zia hretute kan nih kha maw? Indian hockey team buaina te, wrestling lam thlengin sawi zui chiam lo teh ang. Kan Thailand na hmun nen a intuha lo hial e. India game a zu awm hnu pawhin ding ding hian harsatna a la tawk cheu a. Final selection nei a nih hmain a kal a lungte awm avangin Hitech Hospital-a enkawl a ni a. Hospital a chhuahsan atanga ni hnihna lekah final selection an nei zui a, practice na hun pawh nei lovin a hmachhawn ve tawp mai a nih kha. Mahse, Coach te leh VFI lam atanga selection board member lamin an hre chiang a, vanneihna nasa takin a um zui kan ti thei ang chu. India aiawh tura thlan chhuah zingah a tel ve ta. Hetih hun laia coach Miss Mahlimi te, MVA hruaitu Pu Rinpuia president a nih lai, Pu Hruaia Khaia Hero, Pu Zamliana Sailo, Pu Pachuaua, P&E te, Pu Zamlova, Miss Lalhmingmawii Pachuau, Miss Mawitei Famta te khan theih tawp tak meuh meuhin an buaipuiin an ngaihven a, an chunga a lawmthu hi a sawi bang thei lo a ni. Tichuan kum 2010 khan Asia Youth Women Volleyball Championship, Kuala Lumpur, Malaysia, India tan a khel ve ta a. Hemi tum hian North East India atanga khel thei hmasa ber a nih thu an hrilh nghe nghe. Heng hun laia an buaipui dan leh amah pawh a buai chhoh dan a ngaihtuah let hian lunglenna, hlimna leh lawmna ten an la chenchilh reng thei a ni. Mizoram tan Sawi tuang khan Mizoram tan hian vawi duai lo ding ding hi a feh chhuak tawh a, hlawhtlinna eng emaw zat changin final thlen phak loh tum pawh an ngah viau mai. Heng a hnuaia kan tarlan te hi Mizoram tana lawmman a dawn tawh thenkhat te an ni. Kum 2005 khan East and North East Zone Tournament Assam a neiah Mizoram hmeichhe team kha pathumna an ni a, 2006ah National Women Sports Festival Jammu-ah pathumna an ni leh a. Kum 2007ah All India Rural Sport Meet Aizawl-ah pakhatna an ni a, 2007 North East Sports Festival Sikkim-ah pakhatna an ni a, 2012 North East Games Aizawl-ah pakhatna an ni leh bawk. Kum 2014 leh 2015 Niathu Sports Festival Dimapur-ah NECS hmingin an tel ve a, an champion ve ve a, 2015 kumah hian Best Spiker lawmman a dawng nghe nghe a ni. Tichuan heng kan tarlan te bakah hian hmun dang dangah te Mizoram tan hian tum 20 chuang a feh chhuak tawh a ni. A chawl dawn ta. Hun a inher zel a, Mihring tuina avang leh volleyball hmangaih vanga hun rei zawk khel thei dinhmuna la ding chungin harsatna hian tumah a zuah bik si lova. Kum 2024 atang khan khup hliamin a bawh buai chho va, duhthusamin a dam hlei thei ta si lova. Chu bakah chhungkua te dinin pasal fanau te nen an nih ve tak diah avangin a game ngainat leh at chilh a hmangaih rum rut mai chu a chawlhsan dawn ta der mai. Pasal a neih hma leh a neih hnu thleng pawha a duh thala a inkhelh theih nana hun remchang petu, a chhungte chunga a lawmna te, a pasal Ar Vanlalhriata hriatte a thlawpna tha tak avanga a hlimna zawng zawng te kha tunah chuan a nun hlui a chhui kir ruala a hnukno kai chhuaktu a ni tawh ang a. An fanu Vanlalfini, Finfini, Kumli leh an fapa Zonuntluanga ten a sul hnu zuiin a nu hming thatna khum turin volleyball court chhungah nun chan an la rawn zir chho ngei ang a, nu lunglenna chawk tho a Pa lawmna siamtu an la ni ngei ang. Renthlei nih tinuamtu tur te tih hi ka zep tel lo phal lo. Tun atang erawh ding dingi hian ṭhangthar zawkte che tla chu mittui nena thlir chang a nei fo tawh ang. Naupang zawkte thlir rawn leh entawn Mizo hmeichhe zinga volleyball thiam ber tia mi tam takin an sawi fo tawh tur Vardingliani Varte chu a inkhel thlir tur awm tawh lovin inkhel thlirtu lamah a ṭang ve dawn ta. A uiawm a, a ngaihawm vawng vawng bawk ang. Mahse, Mizoram volleyball tana a sul hnu hnutchhiah zo zai te hi theihnghilh a ni tawh ngai lo vang a, hriat reng a ni kumkhua tawh ang. Tunah chuan a chawl dawn ta. Ṭhangthar zawkte fuihtu ṭha tak ni zel turin duhsakna kan hlan e. Hei erawh tarlan loh phal chi a ni lo. Dingdingi hian volleyball a khelh chhung zawnga amah thlawp tlat tu, a chhung leh khat te, Ṭhenrual ṭha te mai bakah a pian a sei lenna, Kanan veng mipuite thlawpna zawng zawngah lawmthu a sawi mawlh mawlh a. A hun bul aṭanga a chawlhni a lo thlen thlengah a tan a ding tlat, Kanan veng mipuiten an hmangaihna zo zai te, an duhsakna leh support-na zawng zawngah lawmthu a sawi mawlh mawlh a. Hun harsa leh khirh berah te, hun lawmawm leh hlimawmah pawh amah thlawp tlattu te hlut zia hi a sawi bang lova, theihnghilh ni a nei hauh lovang. Kanan veng mipuite u, in fanu rangka chak hlutna hria a, in thlawpna zozai te kha Zoram mipui volleyball chhungkua te hian an hmuh hmaih hauh lova, an theihnghilh ngai lovang. Ding dingi, i thutlukna a zahawm a, i sul hnu hnutchhiah zozai avang hian volleyball lovers te thinlungah i cham reng ang a, theihnghilh i ni tawh ngai lovang. I chhungkua, pasal fanau te tan nuchhuan awm ni reng la, i hmangaih volleyball chu chawlhsan ta mah la, Volleyball hi Zofaten kan khelh chung chuan i hming a dai tawh ngai lo vang. Khatih zawng kha tun tuma kan video thlir theih te chu nia, sawi duh tam tak nei in awm ka ring comment section lamah min rawn comment leh theuh dawn nia.